ve te Romei zam sawm thal fava tur ni eng hnuai an a saw ral tiang a bawm chiai e lung leh mah ten ka tuar zo lo Silung a leng vawng vawng hun leh ni zamual liam hnu. Ni 29 Mim kut thla kum 2025 thawh tan ni a ni a, viewers leh subscriber zawng zawng te chibai ka rawn book leh vek cheu a ni. Tichuan hei tuna ka awmna hi chiti zau lam a ni a, mahse hei vawiin chu feh an awm lo nge ni, engmah lirthei two wheeler pawh a inhung miah lo a tihian hei khu ka scooty chiah khu a awm a. Favang aw len deuh lai a nih avangin hna rum lutuk han thawh tur te a awm lo va, chuvang chuan vawiin chu ih fe an awm lutuk lo ni maithei tin en rek te vawiinah an thawk a, chuvang chuanin an feh lo te pawh a ni maithei a ni. Ruah tui a tam a, nimin chawlhni te khan ruah sur hnam hnem em em mai a, in awmnaah, in khuaah, in vengah te a sur ve em? Hei favang lamah ruah tui a tam a, lei min tih ang te a nasa a, feh kawng bawk lam kawng pawh tunah hianin kal theih loh hrim hrim a ni, lirthei phei chuan mihring pawn a kal a har a ni, chutiang vel chu ni a, kawng an clear hunah bawk lamah chuan kan kal ang. Tichuan viewers leh subscriber te Isua nen hun lo hmang thin turin ka rawn sawm leh vek cheu a ni. Hei video te ka rawn siam khat em em mai a, ah taksa lam fit lo chu thu hran ni sela eng nge ni umm hna tul lutuk a awm lova lo lamah te pawh tin tunlai kan video ah ten ah en na hlawh lutuk lo thin bawk nen en tun tam lutuk lo bawk a hmuhnawm em em lo thin bawk nen video hmuhnawm han siam tur kha a vang em em mai a chuvang chuan video te pawh hi ka rawn siam khat deuh. A ni a, in mi hriatthiamna ka rawn dil a ni. Tichuan buh hi an hmin tan ve dawn a, Ido te pawh an hmin tan a, tin buh ho hi kan khua ropuiah hianin kan buh chin ho hi a in ang lo fur mai a, buh te tih te, mang buh thar rang tih te, ah a then chu hei chhangban kan tih Ido tih te, KC tih te a ni a, chuvang chuan a inang lo fur mai a, an hmin hun pawh hi a inang dawn lo a ni. Umm hei heng lai mite hi eng buh nge ka hre miah lo va, hei a hmin tan a ni, a eng tan maw? Tichuanin khaw thenkhatah chuanin sazu an tam em em mai a, buh te pawh an seh nasa tih te kan hria a, kan khuaah hianin chutiang thawm chu a la awm lutuk lo na a, mahse hei RF-a te Buh an i daw erawh chu hei ti hianin sazu in lo seh nasa viau mai a. Umm hei helai hi kan i daw hmun kan tih kha a ni hei kar hmasa khan theh thil chho tan a kan tia hmarah chu hei a sazu in lo lawk fai fek mai a nih hi kumin chu. Masi chhang tur pawh awm dawn lo ve. In ei fai vek a ni hi ti hian. Tin he lam hi buh pui hmun pawh hi a zuah ang em aw. Heng vui chho dawn a. Khatiang kha a ni a, RF a te buh pawh. Hei hi hei ka awmna lam hi chite zau lam a ni a, buh te hi a seh ve dawn em? Heng a mite pawh hi engmah la hriat lova umm hetiang a nih hi chuanin sazu te pawh hi an nghal viau tur a ngai la, buh te pawh hi Buh dang i daw a hei buh ban lo te buh pui ang chi te pawh hi a la seh zel turah ngai ila a rinawm em em mai ni. Hei a va han mawi tak eo favang boruak sawi leh sawi hnu a rawn inher chhuak chho leh a, ruahtui a tam avangin favang boruak nuam ang chi pawh kha a awm hlei thei meuh lo ni mahse hei vawiin chu khua te tha a tihian boruak a nuam a, tunah hian chawhnu dar thum a la ri lo deuh a ni. Hei heng lai mi hi chu buh te a nih ka ring a hei te tak a ni hei heng ho hi buh te an tih a nih hmel e. A va han mawi em aw a mawi lutuk ringawt aw a sa hle mai chawhnu lam pawh mahse a nuam zawk ruah sur bur bur ai kha chuanin a nuam zawk a ni heng hi tuna ka kalna hi chul nikum kum sanghnih leh 24 a lo ho kha a ni a chul a ni tawh a tichuanin nakum kum 2026 ah hianin kan khua ropui hianin eh threh ram atan umm pi hnem ram an threh dawn a ni pi hnem lamah bawk thar a piang dawn a nih chu a nuam dawn khawp mai a kan la kal ngai lohna lamah a ni dawn a Gabriela pa te ram lamah khanin Kum thar chu Pathian zarah kan dam a nih chuanin umm kan kal deuh sek mai thei a ni. Bawk thar pi hnem ramah a piang dawn a ni. Saw lamah sawn a ni ve thung dawn a ni maw? Saw lam maw? Aw e nuam viau ang saw lam saw a ram a nuam em em mai a tui chang lam tihna a nih chu kan hriat theih dan tur chuanin chhuah lamah kum thar chu kan kal ve tawh dawn a ni. Kumina bawk awmna ho ho hi chu tlak lam a ni a, na kum kum 2026 ah chuanin chhuah lam he lamah hian maw kan kal ve tawh thung dawn a nih chu. He lam hi chhuah lam a ni a, hei Khawnglung tlang maw mawi asin aw. Saw buh saw a then chu a eng tawh a then chu la hring em em mai a a in ang lo em em mai a ni buh saw a then chu i daw te pawh an ni ang a then chu buhpui kan tih buh pangai ho maw khang te pawh kha a ni ang a aw a in ang lo khawp mai a rawng saw umm tihian thlawh lai kan lut leh dawn a eh a lum hle mai lum tak a ni lum tak umm hei buh pawh a man a va mawi lutuk ringawt a hei a fang hi te riau zel mai a heng ho hi eng buh nge niang ka hre chiah lo a heti en mai hi chuanin aw a en teu van te khi mawi asin a mawi lutuk mawi tak a ni mawi tak hei heng lai te hian thing An la chhawp nual a, heng te hi nakinah chuanin ah an han thiar haw leng a pick up in maw Christmas thing tur te pawh a niang umm hei eh heng lai hi a zawl nuam em em mai a hei pangpar sap pangpar te maw tiang khanin vul chuk mai a zam zo te tichuan hei helaiah hianin umm chhawhchhi a lo par mawi em em mai a heng ho hi chhibung par a nih hi maw mawi lutuk ringawt chhibung par hei par vul nasa mai umm aaa a nuam em. Ni rawn lan dan te khi maw tunah hian dar thum leh chawhnu dar thum leh minute 12 vel a ni a a tlai tulh tulh ang a a nuam tulh tulh dawn a ni bete pawh an la par lo deuh a ni then a then chu bete hi an par tawh a mahse an la par lutuk lo a an la par nasa lo va bete par lai hianin sangha an thau an tia mi kha lui kal hun lai an ti thin in ka hria. Umm he buh han seng leng a maw sawi leh sawi hnu favang aw len lai deuh a ni a buh seng a la thei lo a buh an la hmin tha lo a aw hlo thlawh ni se a buh hmun chu thlawh ngai tawh lo a thlai hmun te sawhthing hmun te han thlo a ni tawh mai a chutiang vel chu a ni a hna tlem in awl ve deuh tawh a ni. Mahse nakin lawkah chuanin maw sawi leh sawi hnu nakinah chuanin buh seng an ngai anga ram riah rih tluk tluk mai dawn a ni. Ram riak ho chu chawlhni an rawn hmang leh hram emaw aniang a, chutiang vel te chu ni dawn a ni. Va thu an hram kur kur mai a khilai khianin aw va thu ho inlar. A mawi em aw khilai khianin va thu rawn hram kur kur mai a umm va thu te pawh a rawn inlar leh tan tawh dawn a umm buh a rawn hmin chho tawh a va thu te pit te va suih te maw an rawn inlar leh tawh dawn a ni favang boruak umm a ni chho anga favang boruak a rawn inher chhuak leh ta a chung sava ho chu maw a rawn inlar leh tawh dawn a ni tin chhem hur maw tlai lamah te hram leh zawih zawih mai dawn a ni maw favang boruak rawn siamtu leh rawn kengtu te zinga mi an ni ve a ni aw a han mawi em helaiah hianin vahrit pathum nge pali inkawng an lo kan a vawiin chu a reh bawk a fan awm mang lo bawk a hei vahrit te pawh an ngam viau a ni ngaih ngam takin an lo tla chhuak a tichuan saw lai chuanin feh haw an rawn ri nak nak a tute nge niang aw ah tlem azawng chu feh an awm a niang hei hi ruti te thlam a ni a an buh pawh hei aw he hmin tan khawp mai a umm he seng tur te hi awm tur a ngai ang aw hei an ni hi bete khan ngah em em mai a. Hei helaiah hianin bete aaa sawt lai thleng sawnin saw bete an nei a ni aw ding phei thuau mai a saw lai pawh sawnin chaw feh chu lo awm a tum an awm lo maw ka tia mahse saw awm an lo awm a ni saw lai chuanin kan rawn haw phei tlat mai a. Eee hei a ka khu a lo har ang reng khawp mai a helai hian lo nghak ang aw kan lo side ange helai hianin an phur rit bawk a eee vanpui lala nu te ho an nih hi far nu te e eng eng tih e thlai in zawng maw eee khai a reh sin tu man kal lo maw ka lo tia a niang enrek lamah an kal hlawm a niang. Hei aaa kawng sir hi maw hei bete aaa tam lutuk rut te hi bete an ngah dawn khawp mai a hei aw ni hliap te ka khum pa rawn lang leh zauh zauh thin a chhan chu nisa hi ka ti hlei thei lo a ni luhai hi awm ve deuh thin avang hianin nisa lutuk te hi ka tuar huphurh deuh thin a e bete chu an ngah dawn e. Engtin a dil ve ang a en teu chak chiah mi khi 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 aw khi lai bawr khi helai a hnai lampang hi chu sang mama te buh a nia tichuan a chak lampang khi khi lai deuh aw a niang chu khing lai vel khi Ruthi buh a ni ve thung a ni a mawi hle mai khi. Aw ti hian a mawi sin aw buh hi maw a hmin a duh a thusam chuan an la hmin lova mahse hei mawi tawh tak a ni mawi tawh tak a ni umm hei eee hei a an mawi em an buh chu phui tha mep mep ve hei aw phui mep mep lutuk ringawt umm tichuan saw lamah sawn mai te ho lo te a awm a umm then buh a buh thenkhat saw chu chu buh thenkhat saw chu a la hring tha khawp mai umm eh vlog kha deuh tawh a. Video an siam kha deuh tawh a ka zei lo deuh tlat mai a mawi a sin awn buh hi khawdur chu hei a rawn insiam leh tan a mahse la ruh erawh chu la hnai lutuk lo tur a ngai ang vawiin chu helai thleng hi ka kal ang a khua har e khua har duh em mai tumah fan awm si lo a ni dangah feh. Tam deuh hunah an kal tha leh dawn nia thil zar kan tam ang a hei helai hi ruthi te ho lo kha a ni a buh. Buh hi maw eh tha sin aw hep hep mai a a khat mep mai maw thlam chung pawh saw a lang det det chu a ni helai atang phei chuan eh khai eh pui tak a ni pui tak a ni buh hi maw hei he tha hle mai thi buh chu. Chuan he lamah Sangmama te lo nia Zamzo te pawh an lo par ta a umm a va han mawi tak thlam chungah saw mai maw mai tai ho a han dah far bawk a maw heng te hi lung ti leng tu te mai mai an nia. An thlir ve te romei zam saw thal fava tur ni eng hnuai an. A sawral thiam a bawm chiai e, lung leh mah ten ka tuar zo lo. Sui lung a leng vawng vawng, hun leh ni zamual liam hnu. Mah ten ka han dawn ve la ngai la lunglen ka chan tawh maw an mawi ngei e thingtin par ten thal fapa tur ni en hnuai an sak ruang hual na lui te dam biai an sir va le ten zai an lo rem. Sui lung a leng vawng vawng Hun leh ni za mual liam hnu Mah ten ka han dawn ve la Ngai la lunglen ka chan tawh maw. Boruak a nuam tulh tulh dawn ni, a tlai tulh tulh anga maw a nuam tulh tulh dawn ni ram lam chu. Sangmama te hi an thlam ah hian lut eh hei an kal a nih hi an thlam hei hianin maw an kal a hei mau a him em em mai ni tumah han luh emaw han tih luih emaw tum khan awm chuang lem lo va chuvang chuan keipawh luh ka tum a mahse kha lo inkal a ka lut lovang. Chuan Ruthi i thlam lamah sawnin lut dawn ta ila a van thawn nuam em aw umm thawn nuam lutuk thawn nuam lutuk vawiin hi Ruthi pawh en rek a thawk a a feh lo a nih hi hei hi lo zawhna kumin a lo zawhna hmasa ber kan khua lo zawh hmasa ber kan tih Pi Ruthi leh Pi Ruti te lo kan tih kha hei hi thlam aw. Lo zawh ruai an kil thlam kha a nia, te sian tam sia maw hei eehh helaiah hian thlam kawtah hian hei mai chi a lakna a mai taka lo dah ve rai mai a, a chi vel chu la ve ni e ngei tur ni la thiam ang chu maw a chi te hi hre ang chu maw Ruthi hi aii a nuam em aww huuhaha aw tihianin tumah. Chite zauah hian awm tawh rih lo a ni. Keimah chiah ka awm leh tawh a, a awm chhun a kal chhun ten haw tawh a, umm tunah hian keimah chiah ka awm a ni. A khawhar thlak hle mai. Umm engpawh ni sela hian haw ve pah ang a, vawiin chu hei. Ah kan vlog khat a, chuvang chuanin buh hmin te en pahin ka ti a remchang em a, ka va kal a nia mahse kal ni ber kher a ve an lo awm mang lo a, zia lo hle mai. Tichuan bawk lamah chuanin kawng clear hunah kan kal ang, tunah chuanin khawchhung atangin ke a kal then zak zak te a ngai a. An kal rih lo vang a, nakin lawkah khua te a tha chho a, kawng an clear anga a awm ziau lo a ni. Tuna an mahni a hma lawk pawn an clear tawh a, tihian an min leh zel a, chuvang chuanin khaw tha tak tak hi nghah a ngai a, an clear duh tawh rih lo va, khua an tha deuh vang a, an clear anga tichuanin kal theih dawn a ni. Tichuanin kum thar kum 20 leh 26 ah chuanin. Kan chhuahsan tawnga pi hnem ramah maw kan kal tawh dawn a ni. Pathian zarah kan dam anga pi hnem bawk te pawh hmu leh tur a inngai ang u aw. Umm tihian kan haw pah ang. Tunah hian dar thum leh a chanve a pel tawh a. Umm eh favang boruak nen buh hmin tur nen a inhmeh em em mai a thingtlang nawm hun lai kan tih thin kha maw favang hun hi. A khatiang hun kha a ni leh tawh a, e tiang lam lo tawng tawh thin te thingtlang khawpui lama awm tawh thingtlanga kan hun hmasa lam lo hmang ve thin tawh te chuan a nawmzia te lunglen thlak thin zia te pawh in hriat thiam ka ring a ni. Kei pawh a tiang hi ka lung ti lengtu deuh mai hi ni ve tlat mai a. Tin, kan video te hi entu te hi tam lo mah sela keimah hian heti han vlog a han tih vel hi nuam ka ti em em mai a, ka van neihna a ni vein ka hria hei keimah hian nuam ka ti a ni maw ram vela tia lo leh lui dah te han kal a han vlog te hi nuam ka ti em em mai a, ka van neihna ve pakhat in ka hria a, viewers leh subscriber te pawh khawngaih takin ṭan min lo lak sak ula aw. Subscriber ah te leh en tu te pawh a a chumi kha mi chu in thian te lo kawh hmuh ula mahse hmuh nawm tih loh kha chu in en luih tir emaw in subscribe luih tir emaw kha chu thil tul lo tak a ni hmuh nawm ti tan erawh chuanin min han subscribe ula min lo view sak ula in ka han sawm leh tak meuh meuh chu a ni e. Hei helai hi sawhthing hmun a ni a tichuan a hnuaiah khuan khu tihuan tui a awm a luang hem hem mai a nakin lawkah chuan in khungte khu chu aw awm lo mai tur a ngai ta ila tunah rih tunah rih chuan khu an luang hek hek mai a a ti nuam ve reuh lutuk ringawt em teu boruak awm dan hi maw hei favang boruak chu. A then laiah ni an la lang a, a then lai a hlim tawh a, hetiang te hi favang boruak ah chuan a nuam bik a ni maw, a ti nuam, a ti hmuhnawm, a ti mawi a ni maw. Ai mawi lutuk nuam bawk sia maw. He lamah hianin chho leh lawk ang pi Rohi te lo lampang a ni a, umm a la hma deuh bawk a. A nuam dawn chauh a ni. A tlai tulh tulh anga maw? A nuam tulh tulh mai dawn a ni. Kal leh lawk ang. Ni hian min rawn en khalh chiang lutuk maw? Tlai ber ho pawh an nghal thin a nia tun ang hun chhuah te hian chu chhem hur le chu aw hram leh teh aw in hre em? Ang chu chhem hur hram zawih zawih tawh hi chuan maw favang boruak a rawn inher chhuak tawh tihna a ni. Hram zawih zawih mai chu a hmu em hei ber ho an lo fu teuh mai helaiah hian nuam lutuk duangin ka video camera ka keng smooth thei lei thei lo ni hlip ka keng bawk a maw lehlamah. Ni sa lutuk a, chuni a hrehawmna pakhat chu mahse a ti hram hram ang aw. Nge man la. Hmm. Eh. Khai. Eu. Sam tuk. Oh, chu chem hur. Oh. Ava han lawm awm ve rawn hram hlauh mai. Chu tak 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 tih chu chem hur anih chu. Maw he pi Rovi te helai hi thlam a ni a saw tute eng nge in tawm haw pi Rovi te kha hre leh tawh aha saw va suih ai khu khu ta khu va suih a lung len thlak ve a nu nge pa ka hre mi lo mahse ka hre hman lo. Aw he va suih lunglen thlak lutuk ringawt mahse a mal ang reng khawp mai a a kawppui te khawi lamah nge an awm ang umm lunglen thlak lutuk va suih hmuh kha tawh ah ni aw tlak deng ania sa lutuk min rawn chhun chiang lutuk e tui an va nei khat ve pi rawih te chu hei tak tuk a in feh hunah hei. Tui ngah aw. Tichuanin aw hei mim kut thla ah chuan vawiin leh naktuk thawh leh ni chiah awm tawh a, khuang chawi thla maw kan thleng hrep a, kum khat chhunga thla en ber thla October khuang chawi thla kan thleng leh dawn tawh a ni e, a nuam leh dawn hle mai Pathian zarah han dam anga khuang chawi thla. Ah chuanin tun aia sa hianin video te pawh siam tum ila tha ang umm a va han mawi khi khi kan khua ropui khawchhung a ni a chuan a chhak khi khimi tlang a awm lurh khi ropui tlang a ni a hma chuan khimi tlang ah khian bung tlang kan khaw then awm chiah bung tlang khua te nen khimi tlang ah khianin kan awm ho thin a ni maw umm eh a va mawi em aw saw ta saw va suih kha a rawn kal leh ta a nu nge pa ka hre mi alo a saw saw a rawng saw a chung zawng rawng lampang deuh a ni a aw a pa kha chu sen deuhin ka hria sava rannung ah reh ramsa te tih ang ah hianin a pa zawk hi a mawi deuh zel a ni sava te pawh a nia a pa hi a mawi zawk zel mak ve deuh mai a ni. Heng vahrit a lianah deuhah te pawh vahrit te ram arah te pawh in hrethiam mai ang chu. Ram arah pawh a pa maw a mawi zawk hi arah te pawh a ni a maw ah vahritah te pawh pa hi hmai te sen tar mai a maw a tial mawi a ni. Thla pawh khi a lian tawh khawp mai a, October thla engtik vel nge aniang aw aw a full full moon ang a bial ang aw khi khuangchawi thla. Ah chuan thla eng leh dawn khawp mai nuam leh dawn lutuk boruak hi maw a nuam em em mai a favang hi chu aww nuam tak a ni nuam tak tichuanin hei he lampang chhuah lampang ah hi chuanin khi khawdur rawn insiam lian leh viau tawh mai a sur tawh rih lo mahsela pawi lo boruak favang boruak vangpui lunglen. Boruak awm hlei thei lo tlat. Umm aaa va han mawi a van teu ai ni in a rawn chhun sar sar maw tunah hian darli ah a ri tep a ni tlai darli a va han mawi em lunga ti leng lutuk buh aw hmui rum rum mai bawk sia maw vaithang kam te pawh chak awm a mahse. Sazu hi an rawn sawi tui hnai lo sawt riau mai a, hei umm scrub typhus rannung seh hrik an pu darh a an ti a tui awm loh zo vek mai a, vaithang kam te chak awm tawh teh lul nen aw tul lo khawp mai lo hmu chhuak thawt thawt a, vaithang tiang hi chuan kan kam na kan kam ngam dawn hleinem. Rannung, rannung seh natna kha mi hrik kha sazu hian an put a re an tia, kut lawng pawn khawih loh tur te an la ti teh fo mai a, e vaithang kam kan lo thlak hlelh tawh teh reng nen aw haw kawng tha te kan lo zawng a kan lo chhinchhiah tan a buai thlak khawp mai, an lo hmu chhuak thawt thawt a, pawi zo vek a ni e. Lungleng ka chan tawh maw? An mawi ngei e thingtin parten thal fapa tur ni e hnuaian sakruang hualna lui te dam biaian sirva leh ten zai an lo rem. Suilung a leng vawng vawng. Hun leh ni za mual liam hnu mah ten ka han dawn vel a, ngaia lunglen ka chan tawh maw. Pi Rovi te lo atang chuanin chhuak leh phawt ila sazu han sawi leh teh ang kha RF a te ti dawh kha ei zo hneh riau mai a an ni kha RF a te kha kawnpui bawkah an awm a tichuan buh hi han min pangngai tak tak ta sela an ei ve mai angem mahse heng ang te hi a hmin viau tawh a hei mahse an la ei miah lo mai a a him dawn nge niang. Him hram sela kan ti hle mai. Chuti lo zawng a buaithlak dawn lutuk a ni. Thawh hah man te kha maw awm dawn lo em em mai a, a thlawn a ni vek mai dawn a chuvang chuanin buh te hi him hram sela, siamtun zah ngai sela, him hram sela tiin umm duhsakna hlan leh tawp phawt mai ang aw. Tunang hunah hi chuanin hetiang ang mai an maw sikhaw deuh deuh te hi buh nen baila a tui duh khawp tawh mai hei mau tuai te pawh hi an fere tawh a mahse a tui zawk. Te an tia, a nih te pawh a ni ve a ni. A van tawh vang te pawh hi ni maithei a, ka hre lo a. Mahse, Sada te nen maw, tui em em mai a, buh nen an bai a maw. Umm, he khulai khu kawng kha a ni a, he lam hi Zopurun hmun te a nia maw, sawhthing te an dah a. E, tunah hi chuanin helai chi te zau ah hi chuan keimah chiah a ni awm. Khawhar thlak khawp mai. Reih reih mai a, keimah chiah ka awm e. A van mawi em, mawi lutuk mawi lutuk tlai lam a ni chho a, mawi tulh tulh mai a han haw pawh chu ka ui ang reng viau mai, mahse khua har phian mai bawk si mahni chuan pawh ni sela ti hianin han haw pah zel phawt ila, tin ruah hi hei ah khawdur hi a insiam chak em em mai a. Chuvang chuanin hetah a lo a tlan theih na thleng scooty ka keng thla si a ruah sur palh chuan nal dawn em em mai a ni chuvang chuanin ruah sur hma haw ngei ngei a ngai a chuvang chuanin tihianin kan haw pah ang a hei buh hi a hmin tawh khawp mai a umm e heng te hi eng buh nge niang aw ka hre chiah lo va engmaw. Hmin tawh lutuk a ni. Bem kawng te umm chu tlai ber te chuan chhem hur te an hram a, chuan tun aiin an tlai deuh anga mit val te leh eng eng emaw va te ho maw lailen te an ti a mi pit ho te a han chiar leh nak nak anga a nuam dawn a ni. Ramriah te hei An ti nuam a ni chung ho chuan bem kawng pawh an in lar leh nasa tawh a chhan chu tun ang hunah hianin mim maw mim kan ah mim thingse mim a tla a a rah a bem kawng ho hian an duh em em mai a ni tin lo lamah ni sela an nghal ve phian mai bawk a maw tlai ber nen eng nge kha hmarcha an hmin anga tlai ber hi an nghal dawn chauh a ni. An nghal thei lutuk tlai tlai ber ho hi maw eng pawh ni sela kan haw ang ti hian aaa va han nuam e aw han haw pawh chu ka va la ui em a nuam lutuk a mawi dang dai sin aw buh hmin karah ti hian hei sap pangpar rawng chi hrang hrangin a eng te maw orange te a ni ang chu. Orange lo deuh te pawh a purple te pink lek lek te sawta saw sawta a piah te pawh sawn ni saw zam zo nen a mawi dangdai hle mai chuanin a rawn ti mawi zual turin khang hu lo awm bawk a a tui ang chu aw perhpawng kua hei a inchhin khap mai a eh naupan lai va ngaihawm ve perhpawng kua te khan bir a maw a lo ngaihawm ve a lo nuam ve mai mai thin hle mai. Chutiang tak saw lung ti leng ve mai mai chu a then a la sa a then a hlim a maw umm favang boruak ah chuan a hmu nuam a ni lung a ti leng eh tunah hian dar li leh chuan ve tlai lam dar li leh chuan ve a ni a a haw chho mek a hei chul kha ka thleng chho tawh a tichuan hei chhak lama mite ho hi tung a ni a ni kum khanin an ching a tihian hei lian ta khawp mai a mawi a nia deuh tlang vel te chu mawi deuh a mawi lutuk ringawt mawi tak a ni mawi tak lian deuh te unau khanin mim fang khat kha a inphelh a van lo ho awm e aw ka tia hei hei mim chu nia fang khat han inphel chu a ho tham dawn hle mai mahse inhmangaihna an inhmangaih zia an lantirna a ni a a hlu viau bawk si a mahse la puar chu har ve khawp ang le mim fang khat inphel chu maw a fang khat tawp kha ei pawh ni la maw awmziam dawn lo hrim hrim a ni tlai tulh tulh a boruak lah chuan nuam tulh tulh mai si a heiha a nuam lutuk a mawi a saw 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 a khawng lung tlang kha a ni a khaw dur pawh saw a insiam chak khawp mai chuan chite zau lam pawh kan haw san ang a nuam hle mai boruak tichuanin lung ti leng zual deuh tu mai chu hei phuihnam para an rah leh ta a ni hei maw nakinah chuanin a hmin tep tawh a hei a pawl pha tawh mai a heng a rah hi chu chuan hetah hian a par a awm bawk a lung an ti leng zual a ni an naupan lai chuanin thangthleng te aw kan kam a tar atan. Phui hnam rah kan han hmang ngei bawk a, sava hian an duh em em mai a maw? Aw, a awm hun lai chu sawi sawi hnu favang boruak lai bawk a ni a hei ti hian maw nakinah chuan hmin anga ah ti hian lung a ti leng a ni maw aw mawi lutuk chhimbal khi khi tah hian a fiah zawkin a awm a chuan a chungah khian fiah vak loin khi. A awm leh a dangdai lutuk a mawi dangdai a style khawp mai khi. Eng pawh ni sela tun atan chuanin video te kan duh tawk anga vangpui lunglen program chu kan lo hmang zo leh dawn tha a umm Pathian zarah kan dam anga video hmuh nawm hmuh nawm tak tak te lung ti leng tak tak te rawn buatsaih kan tum zel dawn nia aw viewers leh subscriber te pawn thahnem min lo ngaihpui ula tihianin Maw taksa hrisel lo tak chungin maw in hmuh duh te a rinawm a, ah in hmuh atan tiin ti hian ka han chhuak hram hram thin a, thahnem min lo ngaihpui zel ula tiin kan sawm thar tak meuh meuh cheu a ni. Engpawh ni se laiin zavaiin bye bye vek ule.